Lulfapa Jerry Lettu Laltan Zavakhiang te Man lai hian lalro puile ril ru that tak mai hi oma a fel ma wangin arama cheng te chuan lalfel tin an ko thina ni khachu lalfel tak chu aram chuaka awi sathiamin ramngo athanga alo chua chazupui hian himna duin ama chu alo pana abana chuan alo bokhle leya lal chuan sazupui chu duat takin alo chul hawa ka ven himna dua min lo pana wangin tu manan tin lo wangche atia sazupui chu lal ina hona a chena tur inte takte moi takasaktir ngal bokani chu mi zan chuan lal chu ama chavin apindana chuan a oma voile khata mi che mel tha em mai hi alo lang thut maya chu mi che mel tha tak chuan vur ang mai war kor fual hi ha alua chuan ros war nal tak taka thiat boka lal hena chuan ka ming chu candid ania miten an soyanga miril ru tha ini le ni lo hriat ka dua chu wang chuan sajupui te takte ya kachanga lau tak angalangin I tranpuina kalodi lani thil siam te chunga ngil nei chu mihring chunga po an ngil nei ti ka hria kachunga ngil nei nai lan tir wangin lom tu sei turin kalau kalani hi tuna chang chuan I thian kan reng to anga I thil du ber seila kati hlo tlin sakang che atita a lal chuan kapi papa pakhat kathin lungzong zonga mangai kanaya a ming chu lalfapa Jerry ania kadu kasoya piang iti hlo tlin don chuan ka fapa thian lo ni yang che ti na changa chunu chuan tereng mai ifapa hi khovela lalfapa mel thabera ka siam theya khovela lalfapa hau sabber le thilti thei bera ka siam thei bok idu ber than sakro le atita a lal chuan hengsong zong ni tur hian kadu saklove lalfapa te zingaril ru thabera I siam thei chuan kalom khopang aril ru that lo chuan mel thatna te ho sakna tele thilti theina ten zia nei don silo Ishriat angin aswal chuan alim don lova aril ru that chavin midang te tan po zia anei don ani atia candid chuan itidike ril ru thatna chu ka pethei lova Prince Jerry hian ril ru tha nei tur chuan ama in aswal chu angai ni thuron thatak tak ka peanga ama a in siam that thei lo chuan ati dik lova ka hramang ti bak tiam thei ka nei lo atia lal chuan afapatan chuan mel thatna te hausakna te le thilti theina te ain ril ru thatna adu saka candid chuan pethei lo ma se asoyang po chu adu sakjok thawani lalfil tak chu van doi thlak takin anu rei waklawa chuan athi ta hlau maya lalthi nu ni nia chuan candid chu lalfapa Jerry ma chuan alo in lana ipa hena I thian ni turin kalau in tiam to a chu wang chuan he rang ka chak zungbun hi ka pedon chea lunglu ai poina hluzoka duat takin kolang che thil diklo iti dona piang in achun thin don chea achun jungpua thil sual iti luizel chuan kan in thian na I hlawanga I mel ma ka ni yang atia candid chu abole ngala lalfapa chuan athil ton chu mak ati hle maya Jerry chu hun engama chen fel takin a oma zungbun chuan chunpo achun chin lova ma se ni khat chu aram chu ka hlo chama engma aman lo wangin athin rim hle maya awi bibi chuan lom takin lo pan naya ma se atana thil siam rin tak chu athin rim hri thak nan apet ta throi maya chu vele zungbun chuan achun zoka akut zung tang chu pin achun ang mai hian athip zok mai ni enge ni ta
candid khan min chaya ni nge yang min ti thin rim tu thil siam ka chuya wangin eng thil sualian thamma ka ti si lo keima ui ngei po ka duanga ka en kol theilo chuan ramro pui takalal berni hi enge tangkai na niang atia mase aril ruwa chuan ka chai reng lo che I thina chia iwi laka ingil nei lova khatianga en kol kha aphu lawani ui ain isang zok ti ka hria ramro pui takalal berni hi idu apiang ti na theina ani lova thil tha iti theya piang ti na tur zok ani sin tin angai to na chuan aron soyani cheri chuan ama aya filzok om atiama ma se athu tiam chu a hlen lo hle mai athu tiam a hlen lo wang chuan zungbun chuan a chun fowa a chang phei chuan a kut zung tang thi zoi khopina chuna a to pa chuan thin rim takin zungbun chu a pai ta dai mai ni tuna chuan zungbunin a chun thei to lo wangin a hlim to donin a hria a ril ruwa thil a thlak pui le thalo pui lo lu chu ati zela a to pa phei chuan a lo sual ta em a mi zongin an ngei na lo em vek to ni khat chu a wa vel na nula mel that tak mai zeli anti hi muwa zeli chu a mel that a wangin nupuya ta na nei atuma ma se zeli chu a mel that ang bokaril ru tha ania lal fa pahne na chuan kapu beram veng tu mai kania malam hun ro pui kanei lova chu wang chuan kanei thei lovang che lal nu ni chu aro pui ema ma se mel tha in house view mala imi ze sual takawang hian ka huang che ti ka hlau bukani atia cheri chuan nei nge yadu tat sia wangin a ho te hne na chuan zili chu lal in a hruai turin thu a pea zili po chuan tran ngai na a hrelawa that takin a kal ve maya chumi hnu rei vak lawa chuan sual tura cheri fui thin tu miril ru thalo tak lal in a cheng ve alai chin pakhat hian a fui pora cheri chuan zili anda na pindan chu thin rim takin a panta a pasalatana ala nei du lo fo chuan atuka salatana shala vo atumani ma se pindan ahan lu chu makati nge mai ama nge yin pindan cha bi chu aipte a aksia chuti chung chuan zili chu alo om to reng lo mai ni lal ro rel na chuan khonbol upa pakhat suliman hi oma miril ru thale hoisen takania lal fa pa po chu athil ti diglawa asoi sel ngama atira chuan cheri po chu alom viau thin anuwa ero chuan ro rel na khonbol upadang zongin nasat taka an fak vaklaya a fak vengai tat lo chu athina rim ru hle thina arel ru chung ril takero chuan azaru em thungani hi khonbol ril ru diglo tak te chuan an thra chiang ema lal fa pa chuan an ni ain adu sakjok mayang ti an hlau ru hle ani upa te chuan suliman chu zili tlan chu theina na than pui tuwa an pu ta cheri chu thinrim emin cheri chuan thinrim emin alai chin pa chu sipai te tira suliman chu misual anga khai dia ta hlinga ro rel na ma hroi turin thu a penga lani thupe ka pek zo chuan cheri chu apindana chol turin aluta apindana alut che chu liralo nginga khopui lo ridur turmaya candid chu ama aloding ta zu maini candid chuan lalfa panhena chuan ongai nat omlo takhian ipa hena thuron thatak petur che in kain tiama isom lo chuan shrem che ka in tiam bokani ka thuron izom du lova isual na in salo om taka chantir cha van le khovel tan mel mai ni thu kalau tiam to angin tun hi ka shem hun che ni ta salo om chi sang
an mi zia izir sakte anga ka chantir don cheni I thin rim awangin sakei bakneya I changanga I dua mawangin chingnia I changanga I pa anga ien tur I ti chiat awangin rul puya I changa inun ro na wangin bong pa I chang bokang atita kenditin chu thu a sei zo rual chuan cherry chu mak ti em in a meng phar ngal on ona a taksa chu a in thlak dang lam ngal ani alu chu sakei bak nei lu ania bong pa angin ki ania ching hne ke apua a mei alo chora rul ang mei anei bokani chu tiang ani ta ka wang chuan ram ngo atlan chia kal ngai na shelovin awak kuala chutia awa vel na chuan ram chuak mi te khur siama hian atlata hlo maya ram chuak mi te chuan an mana amaro rel na thin ram khopui panin an hruai ta ni khopui pana an hruai ho na konga po chuan ama suala wangin chutiang chuan a omti angai tu du lova an phor na khai diet te chu ase chiama kendit chu an chia alo vaka khopui an lu don chuan kil tina hlim thom a hria ram chuak mi ten a chan an han zo chuan mi puite ti du da thin tu lalfapa cherry chu a sual te shem nan a pindana trekin a denga a thiani ti an lo hrila upazinga cherry thurwal pui thin misual paliten lalram chu in semdar antuma ma se mi puiten chu tiang ro rel na chu an du lova mi thale fing siliman chu lallukhum an khum tir ti thu an hril tel bokani chu thua hriat chuan cherry chu a thin rima a au ta vak maya lal in tuala an hun chu lal thu thlenga ro pui taka siliman amu phei chuan ngai na por hrelo ani mi puita chu hlim takin an awa siliman chu dam rei tura an du sakna an hlana an ramaro rel na thalo tak an lo tor to chu siam thaturin an nyena siliman chuan lal thu thlenga thutura minti na hi kapoma ma se lal fapa cherry ta na hum him tur chawin ka thuange kan lal fapa hi athilo ti hriatir kania ahun malam aril ru thatlai hun ang chia khan alo let le thei ti hriatir kani bokani atia siliman chuan mitui tla chungin avapui tak em ama fakder tu ten anti chevekani athin lung chung rila chuan mi that takani sin mole atia sulimana thu soi chuan cherry ril ru chu atne hle a thil sual alo ti to te wangin a in chhir ta ema a phu tok ang puin shrem ani lo ni ena in hria a thil sual ti to te chu ti thatle thei ni se ati vong hle ani chutatang chuan ama veng tu tura anda mi pakhat thu chu eng ma hnial lovin azom thina chu pa chuan dim lo takina va thoi thina ma se aphum noi ngai lo ni khat chu ama veng tu chu amut thilain sakei thlun na phel hian ei atuma cherry chuan sakei kol tak chu huaisan takina beya ama veng tu na chu a chan him ta chutia mi nun na a chan him ve la chuan o hi a hria thil tha ti tu chu loman pe kan yang ti hi nia cherry chu uite takte moi taka achang hala cherry chu alom ema ama veng tu chuan lalnuin adu nge ringin lalnu hne na a hruai ta ngal ani rinang nge in lalnuin alo mu chuan alo lom hle a ma se William puya athana hlawa wangin eitur epetam du lova changtlem te pechina cherry chu ril tramin athilek lek thina ni khat chu lal in tuala huan moi tak chu panin changthem chu apu chuak tawa wa changthem chu huana ei atuma huana chuan mei cheno pangdol dang le cher tak mai ril tram top khok cho mamo wanga thidang lek to hi awamua aril ru chuan karil chu atram to viau na ka changthem nei chun hi he mei cheno pang hi ka pek chuan
anun na ka chanthim thei mai the ni tin cherry chuan angai tua mei cheno pangkuda chuan a changthem put chu da mei cheno pangchu alo em maya tui ti takena eizo ngal veka chuti lai tak chuan mei chetre rong he razui le a nupuya tana adu em thin zili chu mipali hian an lo man beta abul loka in pakhata tangin an lo hruai chuak alo nia zili chu na sat takin atala chanpui tu zongin alo awani cherry chuan chanpui adu hle a thei to pabawin azuya mipali ta chuan an lo pet pop popa chuti chungpo chuan a kalsam du chuang lo chuti lai tak chuan tukvar tang hian ei tur tui mel tak hian lo the chuaka ril tram taka rei tak lo om to cherry chuan ei ngal mai a han tuma ma se chang apek mei cheno pangkha man mo takin lo kala cherry chu apum son loka uite takte he ei tur hi khoipo khoisu tur telani hi alo tia chumi zo chuan thil thati tu chuan loman adungang tiri hi a hrele a cherry chu vakiwarna taka changhla ni engemaza chung chu zeli mutumin athlok kwala atopa chuan pukpona ama chawa zeli lo thu chu amutani borok sang takatang chuan cherry chu athlok thangal wanga zeli kokia chuan a fut chata zeli chuan duat takin alo chula kumkhua a amangai tur thu alo shrila chu vele cherry chu ani na pa ngaya alo chang le ta candid po chu alo lang vele ngala candid chuan ka fapa local ro ilal ina ka hruayang che tuna chuan cherry hi mi that takani to alal thuthleng alwa le thei to ang atia candidin chu thu a seizo chuan sulimana ma an lo lang ngala lal khon bol fel tak chuan lom takin lal fapa le zili chu alo ko a lal thuthleng po chu cherry thutnan akian ta ngala cherry le zili te chuan in mangai takle lim takin rei tak chung ro an rel du na cherry chu arang ka chak zung bun non le chuan voi khat ma achun le to ngai lo wani khati zong kha lal fapa cherry chanchin chu ni a kan thon thu te milong ai thak sak thina wangin lom thu ka soya minlo like saka minlo thedar sakram sham turin karon som chewani